Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir tur chu amakana ti kha gitara perdan kan zir ho le don ni sabera chuan jin kan langa aniama di asanga si minor a hian E minor A minor B minor chuan C minor hi a in chua kan hmang zewang chuan G7 kan hmang bokang G kan hmeta he mi achung kha chula hmet renga ko jung chalin heta first string first fret va hmet tel kha ni mai G7 chu chuanin kan strum dan tur hi chi khat kan nei lenga hei po hi chuna dang lam lai pakhat ron manga chu chu karon soi fi bokanga kan strum dan tur tlang pui chu masabera chuan ti kan strum ang down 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 up ti khan down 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 up down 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 up ti khan abul changa top the kan kwal chhok le ve kang down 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 up down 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 up chuan adang lam tur chu tlai te hi vong reng na ngelai rilan wa kami vong reng na ngelai rilan ti ma takha A minor down strumming chuan G up strumming chuan C down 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 up down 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 up ti khan kan zom le ve kan ngai bok khan kan ti chinang le kan chuan na tlang le mual zong te vong reng na ngelai rilan ti khan kan strum don ni khatlai te kha chuan a hla hi amilin karon play chhok lenga ulu de longai thale don ne
hlawkpui.